Ka in ka lawm tak meuh meuh a ni. Tawngkam ka thiam lo a. Vawiin hi nili April 26 a ni. Awle vawiinah hian keini Kikawn Zawlbuk Group te hianin heti lai Kikawn Lane two ah hian ahh Upartea parol mahni chauh a khawsa a awm a chu chu amah te kum upa lam a lo ni tawh a ahh in leh lo tla bal tak mai neiin kum tam tak a lo khawsa tawh a chutah chuan ahh kan rilruah. Kan tih ve theih tawk leh kan zawh tawk niin kan hria a, a in te a engmah tham ni lo mah se a sam type in kan han sak sak a, chumi chu vawiin ni hian a luahna ni te kan lo chuangkai ta reng mai a, chu chu group member te leh thenrual tha te helaia thenawm khawveng te nen Pathian hnena lawmthu sawina te neiin hun kan hmang dawn ni, aw tichuan helai hi kawngpui atanga. Pen thlakna mai kha a ni a, heta tang hian kan pen thlang a, an inkawng hi motor in a pawh thei lo a ni. Awle tun hi tlai dar li leh chanve chho vel nia tichuan tunah hian keini Zawlbu group ah te hianin a hawnna hun programme tawi kan hmang dawn a tichuan helaiah hian Pu Para amah ih a inneitu ngeiin an hawng ve ang a tichuan hun kan hmang chho vang a inchhungah te. He in rawn pian chhuah dan te kha kan secretary Pu Ruatan report tawi te an peng a eng chuan hun kan hmang dawn a ni. Hei hi neitupa upa te a ni a. Hei vawiinah chanchin lawmawm thil lawmawm tak mai kan tawng a lawm hle mai a tichuan he vawiina pu para in thar han luah tura hi a history tlem azawng sawi tho thain kan hria thil dang tam lo mahsela ti vawiina kan programme mai piah lam a hma lam hi tlem an sawi ta ila chuan kan hriat angin hei helaiah thian ho in group te kan indin a chu chu ahh. Kumin January 22 khan helaiah kan indin a, Zawlbuk Group te kan tia, Zawlbuk Group Society te kan tia. Chuan tun hma inkawm ngai lo te khan a inkawm thar a ti hian kan active tha em em a, ih kan theih ang ang ah kan reng tawk tawk chuan nei lo mai la kan han luang liam ve thin a, tiang chuan hun alo kal a, ih kan han zan ah te kan han inhmu khawm a, tiang chuan hun kan hmang zel a. Tichuan hei Puma hruaia ih hian rawtna a nei ta a ani hi ih kan chairman a ni a chuan hei pu para hi kum rei tak atangin helai vengah amah in a awm a a in te hi lo awk rawp tawh khawp mai a ih hmun dangah te pawh chhungte nei amaherawh chu helai hi nuam ti takin helai veng hi lo chhuahsan thei bik lo a chutiang chuan in a awm rawp tak avang chuan umm. Kumin fur ruah tui leh thi han tawrh nan chuan hreawm ve a tin a tan pawh ah tih ngaihna awm chuang lo a ti mai hi nia hnathawk thei a ni tawh lo a kum ten a lo chal del ve tawh a tin avang chuan in sak that in sak dan hi ngaihtuah ila tih kha rawtna a lo lut a ti mai ang Puma hruaia hnen atangin tichuan kan han sawi ho a ani hianin ah sum leh pai te a theih ang angin han tang ta a tichuan hmanrua te leiin an mamawh ang zawng zawng kha an tihsak a ta a tichuan hemi kawngah hian a rilru te hi kan inhre pawh lo ang a ni khawp mai a tam tak chuanin kan hriat ang leh kan rilru ang hian pu lo mai thei a hei kum lamah te upa tawh a ni a eng emaw thil ih rilru ni lo zawng a ka lo ngaihtuah te pawh a awm thei a hmar chu chutiang a ni lo a pu para hi a bik takin hei puma hruai te nen hian tun hma atang lo intawiawm ah kum lamah te chuan inrual lo mahsela inthian kan ting chi kha a ni ve tho mai a. Chungte ania bakah chuan helaia dinhmun harsa taka a awm kha in leh lo luh tlak lo awm kha ih hmu thei loin tihian keimahni ih group ah an thlen a tichuan sum leh pai te thei ang angin an inkhawm a ah a tha te keimah Zawlbuk group society member te leh society member ni kan keimahni group ni lem lo pawhin min rawn pui nasa khawp mai a chungah te chuan lawmthu kan sawi a a chang chuan kan han inhlawh ve tho a. Marawh chu he in ti tur hianin kan thei ang tawkin group ten hma kan la a, pu hruai thahnem ngaihna mimal thahnem ngaihna bul tum tu mah ni sela group te hi hming mawi a ngai ve a, chuta tan chuanin ani pawhin group hming a ti mawi khawp mai a, tha te kan thei ang ang kan seng tichuan vawiin hun kan thleng ta a, tichuan a sak hrim hrim ah aw umm tiang ho ti leh ta ila in thiah hi ni 14 thla thum tun thla march ni 13 khan. In thiah kha hnatlang neih a ni a tichuan chu chu inrinni a ni a tichuan ni 16 ah thawh tan ni atang khan a bul tan ta a chuan vawnni thlengin nitin hna thawh a ni a kan sawi tak ang khan ih nitin kan kal a a bik takin han sawi leh ta lawk ila hei pu sena a awm a ani hi champhai lam atangin helai a nu phal te pu lawma te rawn ah han tawiawmin a rawn zin hrih a ani hi mistiri angin kan kan kal tir a ani pawh mistiri ret ang chuan a kal chuang lo a chuan thahnem ngai takin helai vawiin hi kan lo puitlin ta a ni a vawiinah hian vawiin ah hei inthar nuam tak mai an luah thei a lawmawm hle mai a sum leh pai pawh rin aiin a hau tak ve fu mai te reuh te a tih khan an tum na a pen te pen zawng zawng mai a chhung leh a chhung rawng hnaih bathroom ih hetah tui dehna tin helaiah thuk te eng a kang a siam a ni a tin mi thahnem ngai ten ah mutbu te pawh an han lei sak a dunlop te helai pum hming te te mimal te pawh an han sawi ta ila a tha lam a nia lo awm hle mai a chuan kan vai thaw ho na a ni a pu para pawh a lawm hle in kan hria ih tichuan kan sawi kar lak leh duh lawk a chu helaiah eh in a nei tha lo tih kan hriat a report an duh pawh khan puma hruai an an sawi pawh khan yma lampang atanga han tih te kha kan han rilruk lek lek a eh yma lamah hei kei hi a laiah president in a hmingin ka awm a lai pudin te secretary a awm a tichuan amaherawhchu yma lampanga kut thlak a kha a rem lo na chin awm anga tih te kha kan ngaihdan a awm leh a chuti ni takah chuan helaiah phur takin. Group ten hma kan la a chuan tun hi kan thleng a ni a lawm hle a ni pawh a lawm a sawi duah thiam lo na hmelah hian a lawm a ni tih hi a chiang a tin amah mai ni lo ni lovin helaia thenawm hnai vai leh he kan thil tih hretu piang hian mi lawmthu kan bulah te pawh an sawi ve zel a hming hmer a han sawi kha kan hre seng lo a kan sawi hmaih te kan neih takin. A hria pial chuan min la lawmpui ni chu kan hria a, kan inthik tawn lo niin kan hria chu te chu kan se sawi kim sen en lo a tlem a zawng hun tlem a zawng kan han hmang a ni. Tichuan eh tia lan danah chuan khuarel chhiatna te tawng lo nih chuan ah kum tam tak chhe loin awm turah kan ngai a, kan lawmpui em em a eh tira hmala tute group te leh thenawm khawveng rawn pui thin tute helai thenawm khawveng te pawh. Kan sawi tak ang khan group ang hming kal mai ila tha te an rawn tho a tin group member ah pawh keimahni ho ah pawh ah mimal ni lovin chhungkua te nupa te nen kan inpui tlang a tichuan hnatlang ang te kan kal ve thin bawk a ni tih kha ni mai sela sawi tur hi a inpuahchah lutuk lo a amaherawhchu sawi vak tur chu a awm rualin khang kha. Tlangpui thu kan tan tirh dan leh kan vawiinni kan hun thleng chu tawi theng bera kan report theih chu a ni a, kan vai mai hian kan lawm tlang a ni. Pathian pawhin mal a sawm ang tanpui ngaite tanpuitu a nia tin a tanpuite pawh kan lawm a, tanpuitu pawh kan lawm a, kan vaiin kan lawm a ni. Tichuan hei carpet thar te awm a engkim mai hi a thar diai a ni a. Mawi khawp mai keini pawhin kan nei phak loh a ni chu chu a nia kan lawm hle mai tih kha a ni. Amaherawhchu amaherawhchu hetia hei hruai te kal tlang a hetianga in min din sak hi ka lawm em em a tih bak hi sawi ngaihna ka hre ve vak lo kei chu tawngkam ka thiam lo kohhran ah te pawh ding ngai lo dang awk bawk si ka nih thin avang hian chuvangin ka lawm a ni ber mai tin Pathian Pathianin an ni pawh mal a sawm ang tih hi ka ring tlat a Pathian ka ka hlan dan pawh a ni chuti ni mai sela tawi tawi ngan tawngtai ve nge Lalpa engkim ti thei. Ka hma hun lo kal zel turah te min hruai min rawn pui zel tur i hnena ka rawn hlan thin angin Lalpa ka in chhe tawh tak mai te Lalpa tih ngaihna ka hre si lo a mahse Lalpa i hnena ka sawi thin ang khan a hun takah Lalpa nangin min la tihsak ang che tiin ka dil thin che a tunah hian Lalpa min rawn sak sak ta a ni tih ka hriat hian i hnenah lawmthu ka hrilh che Lalpa min sak sak tute zawng zawng te pawh nangin malsawmin awmpui zel ang che Lalpa he in hi Lalpa a tir ta min luahpui la nang kan hnenah awm theuh ang che heng zawng zawng Lal Isua hming ka rawn dil e Amen. Awle hei Vainia kan u upara in thar hmel duhawm tak mai kan hmu thei hi ka lawm a ka lung hi a chhe lo thei lo ni Vainia a hun kal tawh te a vanglai hun te kan chhut sak thin a tereuh te kan nih lai atanga a bula tal thang kan nia. Min chawi lian tu i ti mai teh ang, nun kawng tha min zawh tir tu ka ti lo thei lo a, kan tleirawl chhuah hlimah a bulah ka tar tam em em a, in chhe te te luh kualin mi thlam pawh tluk lo ah tiang chuan a awm kual thin a, tiang chuan a bulah te ka riak thin a, amaherawh chu kan han tlangval chhuak a, eizawnna te a lo hrang a. A tiang chuanin hmun hranah te hian nawmsan ta kan inkawm ngai ta reng reng lo a thangkhat lian hi a hmuh chu ka inhmu zeuh zeuh a ka inkawm ngai ta lo a ni chutiang khawp chuanin eizawnna te lo hrang a a rin dan ih kohhran te lo dang takah chuan kan inpawh ta lo em em a chutih rual chuan ih he a dinhmun mek a hi ka chhut thin a a engpawh ni se kan neih vang leh kan tlin vang ni lovin. ah a enin a ur thlu em tawh a kumin chu amah pawh kan bia a ah min tluk pui tawh mai ang a tih khan a inhlui kha a lo lung phang ve em em mai a tiang chuan mahni sum leh pai ngawt chuan a daih dawn lo a mahni tha pawn a daih dawn lo a kan neih te khan han en a chutah chuan eh helai veng chhunga kan thiante ah a bik takin Kikawn Zawlbuk group te ah hnenah ka tlu lut. Ta rawi a, tichuan an ni hnenah engtin nge hei hi kan tih ang, kan tan tlan chuan kan sa thei mai ang em? A ni in na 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 chu tiin i Zawlbuk group ah kan tlu lut a, Chinapur road a sawi ang khan yma ah te hial pawh helai kan yma president nen pawh kan sawi a, kan ti mai dawn emiang tih te ah kan sawi rum rum a, amaherawh chu ah ni e rinna leh kohhran lamah te thil fel lo deuh tur leh eng emaw deuh tur a awm a kan hriat avang khan a yma chu inrawlh lo mai ila keini Zawlbuk group hian ih i bul tum mai ang u tih khan committee te kan nei chuk chuk a tichuan ih kan han puitlin chho ta mai a hi a lawmawm ka ti a Pathian hnathawh a ni tih hi ka chiang em em a keimah tih leh keimahni chakna kan thei ni lo tih hi chiang ngawih ngawih a chuvang chuan vawiin niah hian helai Kikawn Zawlbuk group te a bik takin tha kan seng hnem em em a ah sum leh pai nen tha nen tin helaiah thenawm hei Pu Naimua te ah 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 hming sawi vek lo mai la thenawm khawveng zawng zawng te he insak nanah hian kan inphal em em a kan inpe zo va tin hei. Thenawm pa nge te ngei pawh ah awm ngai lo mahse an electric te min hman tir a khatiang khanin ih kan lawm em em a chungah chuan lawm thu han sawi ve ik lo a kha chu tiin ka ngai ngam chiah lo a tiang chuan vawiin nia chuan thlamuang takin ruah sur nisa thli tleh rial lakah thlamuang takin vawiin nia chuan a mu hahchawl ve thei tawh dawn a. Chu chu ka lawmpui em em a, amah hi tun hma atangin thli hlau em em mai mi ni Upara hi ah mipa nen a chungin thli hi hlau em em a, chuvang chuanin vawiin niah chuan thli hlau tawh miah lovin i ti mai ang thlamuang takin a in hi Pathian zarah kan sa nghet tha em em a, a liang te pawh a thli hawk mai theih loh turin kan dah vek a ni, chuvang chuan thlamuang taka thli tleh ruah sur nisa a car a an awm ve thei tur hi ka lawm em a kha kha a lawm thu kan sawi ve a nih chu. Puma hruaia kan kawm lawk ang hemi pu parte a in sakna ih a a bul tum tu ang a ni a a ropui hle mai a hei vawiin ah mi tam takin a kan theih loh keini phei chu hei kan zu inhlawh zawk titih a ih group hming mah ni se keini chuanin hnatlang ni hnih khat kan han pui ve a ni mai a tihian hlawhfa sen so zawng zawng te ih aman a tum vek a ih a in chak zawng zawng nen eng rilru pu a ti nge i nih kan zawt lawk teng che. Umm nia a thil ropui ni lo a han in kawm chiam a pawh a zahthlak viau mai a ka rilru puak chhuah dan taka chu upara a nih avanga va ti kha ka ni hran lutuk lo a ni ih kan sawi anga kei chu ih kohhran belh nei lo ka ni a neutral tawp a awm kan ni a chuvang chuan ka rilruah hian ih thawhlawm han thawhna tur te ah kohhran a tha va senna tur te mi tam takin thawhlawm ke hrang hrang an thawh a sawma pakhat te an pe a tha te an va thawh a khatiang kha keini chu kan neih ve loh avangin Pathian malsawmna tam tak kan dawng a ah Pathianin kut thiam them thiamna te min pe a chunga malsawmna min pek te chu ah ama amah Pathian hnena kan pek let ve loh chuan Pathian hi a zahawm ka ti em em a chuvang chuanin ah a bul takah chuan ih ka thawhlawm ve ai ih sawma pakhat ka pek ve ai te pawh aniang chu a sawma pakhat chiah chiah kha ka va dah e tihna ni lo maw ka thawhlawm ve aiah ti hian ka ti a chuan ih a theih hram te phei hi chuan kum tin hi tianga ah thil a nuaih te man chin vel te chu tih chhoh zel te pawh hi ka rilru a la awm a Pathian in rem a ti a chu chu amah upa raka va duhsak bik ngawr ngawr vang lutuk pawh khan i chuang lo a a hma pawhin veng chungah te pawh ka lo han mit nei tawh a amaherawh chu ani hian a lo mamawh em a tin helaiah kan ah thenawm hnai te an lo nia kan thian hlui te an lo nia helaiah khanin ah a in hi kan han ti ta zawk a ni tun dinhmunah chuan. Aw ka hrethiam ni e hei sawi dan tam zawkah chuan tun chauh ni lo tun hma pawh hian tihian i luang chhuak zeuh zeuh tawh an ti a chu chu Pathian malsawmna pawh tam tak i dawng ngei ang a tun tumah pawh hian Pathianin a let tam takin a rul turah che i ngai ila i chhungten an support tha che em a support para in sak chungchangah hian aw support tha e a chhungte hi an pawimawh a thil pa ber pawh ni ngawt mai la chhungkaw in lungrual lo thil tih chu hrehawm khawp mai a tin a malsawm lo a tah hian ah eh ka nupui leh ka fanau te pawh a kei chu a lehlamah ih ka van nei a tian chhungkua ah chawina te kan sawi hei chutiang khatiang chu ni a chu chu i tiang u hmiang ka ti a pa berin a ka tih hi chu ka nupui fanau te hian min hnial ngai lo a ah ka thu hi an awih ka ti dawn nge mawni an awih mah mah ang tih te phei chu ka hlau a umm tha lo kawngah te an lo awih zel ang tih kha chu hlawm viau a amaherawhchu chu tianga ih thil tha tih i ti mai ang aw hetiang kawngah hi chuanin mi hi an hnial ngai lo min support viau zel a ni. Pi Maheri pawh a phur phur ber ber ah tang eh nupa tam tak chu lung si lo deuh a pa pa ber chu thluna lung si lo deuh a zawm te ti ve mai mai a va zawm mai mai te nu ber eh thu thlukna pa ber in a loh theih loh a zawm ngai ngaih chang te a awm ta tunah phei chuan cheng nuai chuang tak tak senna a nia tawng mawi lo ni lo sela ih in thil tih sak a hnen atang hian engmah rawn let tur pawh awm chuang lo ang a lang a ni ta a ni mihring nunah chuan. eh rawn let leh tur beisei a thil tih hi a tam em em a ni mahse engmah hetiang ang thil eh beisei kan va neih te hnen atang ni lova mi kan va tanpui a hi a ropui tak zet a ih vawiinah hei a in te pawh kan han hawng a ni a a nih leh hma lak leh zel na tur i nei em engtin nge hmachhawp i neih kha kumin krismas sanghnih 25 krismas dawnah pawh tikhan kan thei ang angin kan han vak kual a chuan sanghnih khat ten den ten ten kan han sem a umm tunah hian eng nge a hmachhawp han tih em em chu a nalh lo vang a hma lak lehna tur thil te a awm hnai vai em. Umm a hei kum khatah hetia kum khata cheng nuaih khat leh a nuaih khat atanga nuaih khat sing a inkar bak hi chu kan income hian a tlin bik lo va chuvang chuan thil tul tam tak tih tur te chu hre mah ila ah kan income mila chet ve te pawh kha ngai ve tho tho a chuvang chuan kum khata hetia mi pakhat te ah kan ih lo tih theih hi chuanin ka rilru chu chawl deuh mai a amaherawhchu chu tih rual rual chuan. ah a tla chawp hi thil a rawn kal ve reng a ih mi an harsat dan a zir te an mamawh dan a zir te a tul ang ang a leh khang kha chu ih tlan chhiat loh hram hram hi chu ih ka tum a kha kha chu englai pawn a already ni ta se maw ah kum lamah te chuan ram te a Pathian zara kan awm te chuan ah amah anga chhia i ti mai teng tawngkam mawi lo ni lo se leh lo ah han din ngaihna awm miah lo te a bik takin in sak tanpui na na thleng phak si lo te hi an awm a ni hei upa ra te pawh an thenawm khawvel te chu in sak tanpui na in a thleng vek a nimahse ani chu chhungkua ang khan ta lo ni parol tak tak in sak tanpui na. Ina a kan a thlen phak loh chin ka ti mai a khatiang khan awm ve hle a ni aw chu chu chung mi te chu zawn chhuah a ah han tih sak zel hi chu tih ka rilruah chuanin ka la tum reng tho mai amah chu Pathian thu thu ni se tih pakhat ka hmachhawp chu ni deuh mai a. A nih leh tun in sak chungchangah hian estimate hi sawi awm a ni em? Estimate a ni tawh lo a a vaia senso hi a sawi chi ni em? A chi lohna awm lem dawn a mi a tam lo cheng nuaih khat leh sing thum vel tih hian kan cheng ka hria a zawng zawng in maw chu mi dang mi ta tam tak tan chuan tam deuh a nia aw chu chu maw nia cheng nuaih khat kha kan target deuh a amaherawh chu tunlaiah thil te lo to tawh em mai a a bungrua engkim mai thingzai tha te kan lo duh a tunah thingzai lakna te lo hla a kha kha pi ber aw pi maheri ih. Ni e, eng pawh ni se Zo inspiration te kan hria a midang tam tak pawl dang pawh a nia nga hei yma te pawn mi an sak sak thin a ih tunah thawhkhawm pawl ina leh hei mi thahnem ngaiin an thawhkhawm ruih ruih a hetia va ti te chu a dan a dang leh ta a ni dang pakhat leh pawimawh deuh mai. Chu chu a nia a tir atanga hei vawiinah camera kan chuh chat chhan kha nangmah tan hian sawi rem lo tam tak a awm dawn a ih camera man tha lutuk i ni tih chu ka hre reng a mahse vawiinah chuan camera kan chuh chat chhan kha a ni ta a ni youtube channel i nei bawk a chuan mahse hei hi nangma thil tih a ni bawk si a khami kha mahni vawiin fak leh ih inchawi mawi kha ang dawn riau a. Channel ah hian dah chhuah chi a ingai em tuna kan thil tih ah hi tuna i thil tih hi. Hei hi a buai thlak a hreawm ka ti khawp mai a mi thil tha tih te chu ka pho chhuak zel a kei chu min thil sual pawh an pho chhuak ngam alawm le tih hian mi thil tha tih thian te emaw hetah veng thlang ami daih pawh ni se thil tha chhe te an tih pho chhuah hi ka chak thin a youtube ah te social media te hian. Amaherawh chu mahni thil tih han pho chhuai chu nuam lo khawp mai a chu chu tunah pawh hianin ah hetia a hawnna te pawh kha tih ngai ka ti lo a ah ka rilru a lo awm lo hrim hrim a umm tian naktukah chuan i luah thei e i inthiar lut thei e ka ti lo ti mai a amaherawh chu thiante ho in hei group member te ho in a ti ringawt a luah han tir ringawt chu fuh lo ve ih. A hawnna program ang chu i siam ve ang u ah thla te i la ang a ih youtube a dah chhuah te pawh a tha alawm min han tih takah khanin ah a ngai lo a kan ti zet a thiante ho in min han nawr deuh hlek ah kha chuanin ah thiante in hmai zah awm ka tia chuvang chuanin ah thiante na in duh te chuanin ah thil sual tih mah an pho chhuah ngam te chuan ah thil tha. Tih chu pho chhuak ila tu pawhin maha sawi dawn chuang lo maw? Dah ngei chu tha ka tia tuna mi hi maw? Pi Maheri mipa fel tak phenah hian ih hmeichhe fel tak an awm thin a, chu chu a nih leh tuna in pa thil tih hi i rilru leh thinlung zawng zawngin i support em? Umm support e. Aw i support i support tak zet zel niin ka hria thil dangah pawh hian maw a phur phur ah hian i tang a, a lawmawm ka ti tak zet a nupa. Ih a ti tak mai a thaw ho na tha ih chhungkaw lungrual lantir na te a ni bawk a ih a nih leh zep miah lovin a buai thlak i ti thin em chhungkaw sum manage tu pawh i nia nga enkawl tu i ni a chalai kual tu i ni a hetiang anga ni dangah pawh in lo luang chhuak zeuh zeuh fo tawh a ni midang tanpuiin chu chu i thinlung tak tak hian harsa buai thlak. Tih chang hi i nei ve thin em zep miah lovin. Umm a nei em em lo maw marawh chu nia i hei hmeichhia chu thahnem ngaihna ih nu hi chuan tlemin pa ai hi chuanin ih tisa zawnah kan lo thlir nasa thin a chang hi chuanin keini aia hausa te pawh an tam a a tih chang te chu ka nei ve thin a nih chu mahse ih a lehlamah chuan a nuam ka tia ve thovin a maw. Ih kan neih vang ni bik lo a keini ai harsa ve leh chhawng te han puih te kha chu a nuam ka ti thin a. E a lawmawm lutuk ih puma hruaia phenah i biru a hetah i lo nawr kal a ih rilru leh thinlung tak takin i support a ni tih vawiinah a lang a hei a lang zel a lang zel tur pawn ih Pathian malsawmna lo dawng zel turin duhsakna sang ber ka hlan a che u inchhungkua in nupa aw a lawmawm e. Hei hi inchhung kha kan la tha leh ang hetah hian tui dehna a awm a hetah choka a ni a hei hi ceiling tur a tih deuh kha nia kan ti hman ta lo ni maithei chuan bathroom pawh tihian eh eh. Cement zut thlap in ti hian bathroom pawh thar tha deuh a nei bedroom tah hian a ni bawk a umm.